Awle hei kan channel kan youtube channel lei sekawt youtube channel kan video te min lo ngaihhlut sak thin tu te leh min lo thlir sak thin tu te in zavai chungah lawmthu kan han sawi leh a hei vawinia August ni 22 a ni a vawiin ni hi khaw chhungah hian ti hian an phei vah vel na ah hei Talent han sang ni 70 kuma pakhatna Pu Hrangpuia in kha a ni a ani hian hei pipe a lo khal vel a thir pipe helai a inchung a tui tling a khi hemi plastic pipe a fit ah hian a haw chhuak zo seng lo tam lutuk ven a liam pur pur a hran hran a hemi thlakna tur hi thir pipe lian a lo su a sam rang va chehna nen a inchhawp rup mai a kan han hmu khu a tha te kan han la nghal nawk nawk a ni ani nen hian nakinah rem chang awm chuan kan la rawn ti ti turah pawh ngai ta ila hei a pipe tih hi. A te lo khawp mai a. I hmer zo em pipe kha? Zo lo. Umm hmer zo lo deuh maw? Hi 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 a lo tan hman a, a tlawn pawh hian ani chuan a la lek kawh zo a ni. I a la zuam zak mai kum 70 a ni tawh tunah hian. Kha kha i lek kawh la har ang em tikhan? Har dawn. Khaw maw? A la awlsam nel nel khawp mai ti hian. A tlawn lai a mu chiang a chu. Ti rei tan hma khan lo hrial a tha tur nia aw hei a thir hi a chhe lo hei amah hi a kut hi a kut bawr a lian a hmer seng lo ta ani hi helam hi tam tawh nia a chin a kan hmuh ah khan inchung tui tling paih na tur a ni ta a ni tunah hian a la awlsam nel nel khawp mai a hei tikhian. A pui khawp mai mi rawn tlak ang tih te pawh a hlawm a invuak thuk tir a hlawm khawp mai nia khan hmu fuh loh mai lawmawm hle mai a chak dan hi a sawi tha duh bawk si lo a remchang te pawh kan la inpe tur ah ngai la ti hian aw pipe hi rangva chehna hian a chep dawn ni khulai khu a ti a el kha kha welding tir lei tum em e tum lo ka kuai bet mai um thirin he rangva chena a ngaihtuah awm mang e aw rangva chena khu khu tiang khu chu che che chi ni lo a zai tha a zai zai tur a ni ta heng a zai tha dik thei lo a um he khawng pawh khawng ve reuh khawp e khawng A chak ve reuh khawp mai. A tiak hmawk mai hei hei hemi hi siam tawh ni maw? Aw hei a siam tawh. Tikhuan thir khuan a kuai a inchungah khan a rawl ang a, side drain a tui rawn haw thla daih tur khan a siam dawn a ni. Ka hei hmang tho dawn a mi? Hei la hmang tho dawn e. Ka chep rim dawn. Tunah hian kum. A tawrh lo leh bung hmawk mai a ni. Tunah hian kum 70 a ni tawh a tihian pipe hi a la khal tha thei khawp mai a hei vawinia kan han vah velna khan tawng hlauh mai la kulh thei hralh tur te kan buaipui a kan kual sek a helai hianin kan hmu fuh hlauh mai a a thir khal a te hi. A che theih ve mai bawk a hei. A video thui tak pawh ni lo mahse la in hmuh ve atan kan it a tiang kan rawn dah chhuak dawn a ni vawinia hian saitawng khan August ni 22 a ni a tunah hian kum 70 a ni tawh a a awlsam che hei ti hian a lek kual vel mai mai a ka va ti ve chhin dawn zawk a maw ni keimah hian. Ka in ti mual pho viau ang tih ka hlau ti leh lo mai teh ang. Aw tuna hei kan pipe hmuh hi feet 20 thir pipe a nia feet 20 a sei a nia hetah hian feet nga ah hian a lo tam tawh sia tir lamah khan lo hrial a tha tur nia tam hma khan tlai hian han tawn zawm ila min han lek kawh sak dawn chin teh se hmu chak awm em mai thir leh lawk nen hi zawm ila a hmur te tih chuan a nghet zo tawm si lo tawh tian vuak thuah deuh a tawn mai tawh chi. Ti hian kan tawn anga an lek kawl a chin hrim hrim dawn a ni. Heta hi ka ti thla zel dawn em? Hrui zel awm tho helai hi ti ila a tlak duh nan tian ti mai mai tel rei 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 pawh ngai thei nem tawh. A te tawh han hil malak a hling pakhat chauh han a te pakhat zawk chauh han. Chuan tiang khawh hnan ta emaw. Pakhat hil thei ang kha chak na tur. Tawn tawn chaw hmawr deuh a rem tawh si loin lek kawh zo si lo vangin tikhan khing khatin thing khat chuan la zo va va khawp mai hei a tirah khan lo in man ila tha tur nia pawi hle mai helai hi tawn nge zo har tawh a hei fit 20 ania tihian hei khing khatin khu ala ti vaw vaw zo mai a. Han ti lang tel zawk a ni elo a lawmawm hle mai kha ti khan ala zo khawp mai aw a chak zia lamna kha kan channel ah pawh kan dah kha han highlight ula a peih chuan a insawn a a vang lai lai thil vel hi remchang a awm ah Pu Hrangpuii nen hian kan la rawn ti ti mai thei kan ti ti mukbang kan la rawn nei ang rem Pathian in rem min tih sak hunah kan la rawn ti turah pawh ngai ila. Lehkha te hi an ti mai mai han siam pek khawh thlak nan. Tui tui chhe paihna tur a ni pipe hetah hian hei an nu pawn buh a lo thap a inti lang tel ve hrim hrim ta ang chi hlun mami. Pipe i hmer i hmer zo lo tawh a. Zo lo deuh a ni. Ti hian a hmer zo lo a lek tawh va mai kut phah hi ka kut nen hian kan dah chhin ve reng reng nge tikhuan kan hrethiam em a in len hleih ve khawp mai a kut phah ve ve a nei ta a ni tikhuan a hmer zo lo mahse ti hianin a lek kawh nawl nawl bawk sia duh dan zawng zawng hian a buaithlak a nih hi tu tan mah chuan zuam ngawt chi chu la ni hauh lo. Kum 70 lai a ni tawh a, awm hmunah chuan la tangkai vet vet tak chu a ni. Ram ram lamah hi chuanin a chhuak peih vak tawh lo a, serthlum huan kha i nei ve tawh aw? I kuminah khan engzah nge i hral ve, engzah man nge i hral ve? Nuai khat leh si nga. Aw nuai khat leh si nga ni chuan serthlum lo kha thlai dang chi nei ang. Chuanin butter. Butter thei hang kan tih a kha. Aw thei hang kan tih saw. A in ang chiah bik lem lo a. A rah chu tam deuh chan a awm a, tlem deuh tum hi a awm bawk a. Sing thum leh sing li inkar vel kan lei ve thin. Butter atang pawn e a zir zang hle mai. Chuan. Khua atanga km engzat vel nge i huan chu? Khua atanga kilometer li kilometer li vel nia. Hmm. Kilometer li in a va thleng chiah vel a. Kung engzat vel nge i serthlum chu? A kung zahnih vel ania. Kung zahnih vel. A rah pawh tam tham lo. Hmm. Mahse a rah tha an tia. Aw. Mahni bar chuan a quality siamna tia ti ve mai. Vai ina an rawn lei chuan tunah hian a la hel vek sia tawh te reuh te tel a nia kha kha an rawn risk mai nge ni engtin nge hral dan phung a kha. Chuan chuanin hmun khat si ngaiin kan lei nge an ti a. Aw. Aw lei kan ti mai a. Chuanin rat vawn an te sa ngai an pe ve a. Umm chu chu lo ni ta se. A rah kha han hisap chhin mai mai ta la, pum khat engzat ang velin nge an lei ang tih kha hriat thiam thei deuh ruak ang em i ngaihtuahna atang khan. A rin thu dan chuan pum khat cheng thum hu vel ka ring. Pum khat cheng thum ang aw. Tunah chuan lai hela a hmin hun a rawn lo chauh dawn a tawh. A hriat thiam har khawp a. A hel sen lai phei chuan a lang mang lo a, chuan a lo lian zel lo lian zel chuan a rah tam angah khan a rawn kung ta thin a maw? Amah kha a zar te te a rawn kung ta thin a, tichuanin rilai chuanin a rah chu a rei chuan a rawn lang duh, a taih phei chuan lang tur a zel. Aw aw, Pu Sangpuia hi kan sawi belh lawk duh chu. Mistiri thiam lutuk a nia a ngaihtuahna a tha a rem a hrem em bawk a, tuna a thil chhut pawh kha sual lo tura ngai ta ila pum khat cheng thum hisapin aman a hre chiang ber dawn a, a huan neitu a nia. Tunah hian kum 70 a ni tawh a, hei kan han tawng fuh hlauh mai a van neih thlak hle mai, sawi tawng khan remchangah kan pahnihin titi mukbang te pawh kan la rawn nei tur a ngai teh ang kan la inkawm a. Remchanna han lei ve leh zawk ta ila. Leisekawt YouTube channel la subscribe lo zawng zawng te khan khawngaih takin min lo subscribe sak ve hlawm leh ta ula, kan video te min ngaihhlut sak thin tu zawng zawng te chu inchungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a. Tunah hian subscriber pawh inzarah kan pung ve hret hret a, kan lawm tak zet zet a ni. Like, comment leh share te kha a min lo hnut chhiah sak zel ula, min lo uar sak ula kan lawmna a nasa leh zual dawn a ni. Pu Hrangpuia sawi tawng khan a kum lam a upa tawh a, inchhung lam te pawh hi a in chhung lam te pawh hi han thlir kual ve leh thuak thuak dawn ta ila a tha nge inchhung lam hi in en phawt teh ang. Hei hi a in nia Sialhawk ah venglai li taka in tha deuh mai a nei a, tunah hian Sialhawk branch chu yma ah hian adviser a nia, adviser ah hian kum engzah nge i awm tawh yma hian? 28 atang khan. Umm 28 atangin a zat kha chu lo chhut ve mai ro inchhung hi khan thlir ve reng reng aw hei a inchhung. Pu Hrangpuia in ama kutkuaia sak vek a ni mistiri rang ruai hauh lovin tihian hei inchhung pawh nei zau nuam khawp mai a, he lamah hian a fapa lem ziah Pu Lalthazuala Fanai ina a ziah te a ni hlawm a, heng hi lem ziak thiam tak mai fapa a nei a, tihianin in pawh nei nuam khawp mai. Pu Hrangpuia remchang a awm a, an la rawn kawm dawn a, ruahmanna chuan an nei ru deuh a nia, min lo ngaichang theuh dawn nia, khati zawng kha ni phawt teh se vawiin atan chuan.